man lai hian sipai pakhat Achilles an ti hi a oma. Achilles chuan ral do na hmuna a thian te chu mang tha dia tin an in lampana hon atum ani. An in pana ni tam tak akal hnu chuan poisa anei to lo awangin amatan le asakurtan cho le na tur anei to lo. An in chu alala in cho e tur le ha chol na hmun tur amamo hle ani. Ti chuan kalzelin lal indian le moi em hi athleng talol maya. Lal in hung chunga lutin asakor chu sakor ina ada a cho apingal boka. Ti chuan lal in chunga aluta ani. Pindan pakhat an lut chu dokana te chuan cho thaber le in tur tui tak alo in chop chewa. Aril tram to ema wangin tui ti takin a eita buana. Ma se chutia a ei lai tak chuan savom alo lut ta thut mai. Achilles chuan alo hlavin a khur zoi mai ani. Maktak main savom chu aron chong ta a. Min hlau su kalandana savom hlau om takhi kani hleinem ati a. Achilles chuan ka hmu dana chuan I hlau om mel hle ani alo ti ve a. Chuta savom chuan hadam takin omro nula kani a. Idu chuan lal fanu savoma changta po iti theyang. He lal ina hian zan khat iria chuan ka an chedon te hi isu theido na lal fanua ka changle thei ani ati a. Achilles chuan min che thiam la savom bula zan karya du karing lo min ei zo vekanga sin ati a. Savom chuan lungai su katina hau lawang che ti pa chuan pindan pakhata shwain lal fanu mel thatak thalak hi a entir ta a. Chu thalak chu ko va pa in savom chuan hei hi keima kani lal fanu Paris hi anti a. Achilles chuan email thahle mai alo ti sapa. Chuta savom chuan kalome he hmuna hian zan khat iria chuan he an chia atang hian min chwa zalen thei don ani. Min chwa zalen thei ani ngat chuan pasal atan kani nge yang che chu katutia mani ati a. Achilles chuan kani thei che ani chuan kalom hle ang a tha e he hmuna hian zan khat chu kaloria ka nge ti pa in a hming te chu savom hne na chuan a shilta a. Ti chuan savom chu pindan atangin a chhuaka. Achilles po zinkong thui tak azo awangin a chaw hle a. Tui takin amu hilta ani. Atuk zing alo thlen chuan lal fanu hi a pindana chuan aron luta. A thalaka alandan ai dein a mel tha a. Achilles hne na chuan kha an chia laka min chwa zalin awangin pasal atan kane yang che ati a. Ti chuan an nu rei vak lava in nein lim takin lal ina chuan an cheng ta ani. Ni tam tak aliam hnu chuan Achilles chu alung alengin an in lam chu angai to arenga tlo achak ta hle mai. Lal fanu chuan kal lo sham ro heta hian ihlim lo ami ati a. Achilles chuan du tak kanu le pa te tlo kadu ani. Ma se lungai su karon kir le thwa yang ati a. Alo kir le don ani ti an sha chuan lal fanu chu ahlim le a. Achilles hne na chuan a tha e ikal don ani chuan hen thlai chi te hi kengtel ro ikal na apia nga kongsir ton tona I the thina nga. Atlak na apia nga thing lo travin chung thing te chuan theiwang tak an pe chwa kang savatam takin ara an tlan bokang ti pa in thlai chi hi ipte khat tlatin ape a. Achilles chuan lom takin alo lavata thilmak chitin reng hian a hual vel che ani hi. Ka nei thei che hi kalom hle mai ti pa in Paris kut chu a fopa a zinkong zo turin a chuak ta ani. Achilles chuan akal na apia nga thlai chi chu a the zela.
maktak main chung thlai chi te chu thingkunga an lo chang tanga la ni ni khat chu mun fai lai deuh pakhat hi a thleng hlol mai chulai hmuna chuan mi pathum lekha lo deng hi a hmu a an bula chuan thingpui an lo chuang meka ma se chu thingpui bel chu a hnuaia mei om mia lovin a lo so bar mai ani Achilles a chuan va pan hna in an hne chuan chibai in thil nei hi a tha hle mai meitel lova bel ama a so the a ro pui khop mai ma se in thil aya ro pui kha ka nei ani ti pa in a ipte a thlai chi chu ala chhuaka leya a the ta a reilote a chu thlai chi a chang chuan thingkung lo trau chhuakin theivang tak azara an lo ra nga la savamoi tak takin zai chungin ara an tla na ni chung thil an hmu chuan mi pathum te zinga pakhat chuan kha khoi achanga ine nge khalal fanu cha khan ani si a ati a pakhat le chuan karin danin hepa hian lal fanu kan doina kha asu tanyang aman ape ka ngai ani kumchan ve chung muhil tura kan shem angai ani ati tamaya Achilles chuan chung mi pathum te chu doi thiam ni in lal fanu kha an doi ti ashalavani mi pathum te chuan Achilles chu doin ani chu asakor achangin atlatopa leya chuan tui takin amuhil zuita ani chumi nu reivak lava chuan lal fanu Paris chu asipaiten thingte chu an ravin an thi vek thu an ron shila Paris chuan thil omdan hi adik hau lo ka pasal chunga thil thalo a thleng ani nge yang ti pa in a pasal zong turin a chuak ve tanga lani Achilles sakal na kong chu zo ve zelin mun fai lai chu thlengin thinglian tak noaya a pasal tui taka mu hil chu a muta a rang taka va hnai vatin an kawak waka a har the mai lo awangin asika achang le asoi vak waka ma se Achilles chu ache ei lo lal fanu chuan a pasal chu a that chiat wanga muhil anga ngain athin arim hle mai athin rim chuan khwa mulovin a pasal chu anchia alo ta ani ring takin nang muddu lutukpa thlina to kin ram hlataka len bodai chiro che ati a asoizo chia chuan thlina tak hi ron thok phutin Achilles chu lal fanu mit mu lai ngein alen bota ani khang athu soite awang khan lal fanu chu a inchir nu no le hle a ma se atlai lu tukta enthil nge ka ti tak ti in lung chetakin achapta ani chuti lai chuan Achilles chu thli in len zelin thlirkar pakhata alen lut ta hlol mai Achilles an amit aron men ve meu chuan kumchan ve alo liam der to a rang taka thavin a omna chu an en kwala mak ati hle mai heta hian engtin nge ka om tunge helai muna hian min hruai kawan she thiam lo ve atinwa no a vauka ma chuan panlam turpo shelavin akal kwala chuta mi pathum hi amuta a an pathum chuan an lo inhial na sa hle ani chung mi pathum te chu doi thiam swal tak fapa te an ni Achilles chuan thil omzia zotin an hne na chuan enthil nge thleng ta ngati nge inin hawa ati a pakhat chuan kapu kanpa aborala thil thatak tak pathum min nu cha carpet thlok thei phekhok ama a chak taka kal theile lukhum akum tu chu tu man an hu theilo ma se tu bering nge heng thil te hi ro chunang ti in kan thu a in hu theilo ani alo ti a Achilles chuan o in van a tak em in du phot chuan in zawa ya lungoina turin ro chu ka sem dar theyang ati a
doi thiam fapa te chuan an lo rem ti ve mai boka. Achilles chuan an hnena so tilaya coconut kung so in mu em khang rau hlu te kha leya da ula so coconut kung thleng son batlan ula in lo let le don nya a lo let le ma saber chuan heng thil pathum zinga adu ber hi a thlanganga a pahnih na chuan rau hlu pahnih zinga adu ber a pathum na chuan rau hlu in lak ban ala ve ang ati a chu mi pathum te chu rang takin coconut kung lama chuan an tlan tanga la Achilles chu nui sakin lukum le phekhok chu ala a carpet thlok thei chunga thu in lalfanu omna lalram zong tur chuan a thlok tadai ani reivak lo a thlo nu chuan in te takte pakhat hi thlengin a chunga an lun nga la Peter pakhat hi mu in a hnena chuan kapi chibai karil atramin eitur khongai takin min pe thei angem ati a Peter chuan ole lo thula eitur chu kan lak sakang che alo ti a Achilles chu thu in Peter chuan akut chu bawraka an vai kwala chuta le dokana chuan eitur tui tak tak te hi aron in chopa Achilles chuan avamak ve kapi lasi ini em ati a Peter chuan nina tam tak kani alom tuna chuan ngoila icho te kha eitoro alo ti a Achilles pon cho chu puar taka ein a eizo ve le chu eido kan chu bawraka abawle dai mai ani Peter te hnena lom thu shilin chotui tak min pek awangin kalome mase thil pakhat chungchanga min pui le thei angem min pui thei chuan kalom ngotang ti in a chanchin le anupui azon dan te chu Peter te hnena chuan a shil ta veka anupui zon mu le dan chu azot ta ani Peter chuan nangni no panghau hi ka she thiam thei lo cheu mangai na wanga engkim ti huam anti a Achilles chuan lo chang vatin khongai takin kapi kanupui kha ka mangai em ani ti in an ngen ta ngoi ngoya Peter te chuan atira tranpui adu hau lo ma se chu sipai Achilles san angin na sat em awangin atopa chuan atoke thli nangma len bau tu chu kawin kan zo tange khovel zonga athokwal thina chu wangin lalfanu omna po ashiat karing ati a an pani chuan po na chhuakin ring takin thli chu Peter te chuan a auta a thli du tak ka hnena rang takin rongkal te ati a chuta le kiltin atangin thlina tak ron thokin chu Peter te in po chu a chem hin dot tot mai ani Peter te chuan local naila lalfanu melcha Paris i mu lo min han shilte ati a thli chuan lo changin lalfanu Paris chu ka munge ya lalram nuam taka a cheng ani apasal chu doi thiam pathum ten an doi ani ti shelavin a thinrimin apasal anchia aloa apasal chu abauta ani athil ti awang chuan a inchir hle a apasal po chu angai em ani ma se tuna chuan lal le lal fa patam takin nupuya nei tumin an tlo reng ani ati a Peter te chuan chu lalram chu a hlaviau em alo ti le a thli chuan ke chuan kumsom thum kal angayang thla chuan kumsom thlo angaya ma se keiman kati chuan darkar thum leka kalen thleng thei ani ati a chuta Achilles chuan thli thil ti thei lalfanu bula min shwai turin ka ngen che ani ati a thli chuan ama saberin hadam takhan han omphotla apahnina chuan inlal ramani thum le zan thum ka chen iphal chuan ithil du kati hlotlin sakang che ta a Achilles pon idu le kar thum po chamla apoi katilove lalfanu mu thwai ka ngai ani ati a
thli chuan a tha e kan zin kong tur atan hian in ring ro le ma se hlau hau chu katina lawang che an ti a thok le khata thli chu thori vuk vukin Achilles chu bawraka a choi kang ta chak takin tlang le tuipui te chu an thlokhum fwa fwa a chhum chunga te thlokin darkar thum nuwa chuan lalfanu chen na lalram chu an thlengta ani chu thli chuan Achilles chu leya a ngata mang tha le ka khongai ngot mai che in lalrama hian I omdu karing to lo an ti a Achilles an makti takin engwang chuan mo an ti a chuta thli chuan a chan chu keima hi ka che chuan he lalrama hian inding a om to lawang in huana thingte po thli chak tak kani awangin thil engkim hi kati chethei ani an ti a Achilles chuan I indi thein I in chuang hle mai mang tha le nang thli chak le thil ti thei min pui awangin kalome ati a thli po chu akalbo tanga la Achilles chuan alukhum chu khumin an khum ve le chuan tu man an mu thei to lo lal in chunga lutin pindan lian pui pakhata akalta a chu pindana chuan lal le lal fa patam takte hian dokan lo thut hual thupin lalfanu Paris chu an lo hel na sa hle ani pakhat chuan lungludar thalang hi alo pe meka Achilles an mu ve le chuan lunglu chu akut atangin aben thlak saka leya akedar tanwai ani an zawai chuan mak an ti hle a chuti lai tak chuan a ipte atangin thlai chi lalfanu in apek kha aron tla chhuaka lalfanu chuan lo shengal vatin arilru chuan helaya hian a omve ani hi ati a lim em emin ami khwalte chu thukhir tak pakhat omzia azot ta a an hne na chuan ole mi khwalte u bom te takte moi em le a hon na chabi rangka chaka siam kaneya chu chabi chu tibawin zon mu le ka inbe se reng reng lo ma se chu chabi chuan ama le ama a inzong muta ani he thu omzia min shil thei ma saber chu pasala kaneyang ati a ami khwalte lal le lal fapa te chuan a chana tur om ang an ngai twa vak vaka ma se tu mana omzia an shelo chuta lalfanu fingzet chuan bawrak chu bia in du tak heta hian I omve ani chuan ron in lan ro le ati a Achilles chuan alukhum chu la thla in mi zong zong in an mu theita ani lalfanu kut chu awana a fo sakta a ti chuan lalfanu chuan an mi khwalte hne na kha tu khir omzia chu hei hi ani kha bom kha keima kani a rangka chak chabi kha ka pasal rin om tak engtin nge nang ni hian in shat lo zok ti pa in an nui sen sena chulai muna om lal le lal fapa te chu lal fanu in an hnol awang chuan an tum bura lal in chu an chhuat san tanga la lal fanu Paris le Achilles te chu hlim takin anin kwa vong vonga lal fanu chuan du tak kati pal tak setani ka thinrim khan khwa ka hmulawa an ti a Achilles chuan hadam takin omro thli in engkim min shil vek to alom ka thinrim lo reng reng inhe na karon kirle thei hi kalom hle ani ati a lalfanu chuan ishiat thiam awangin kalome ka thin arimin uluk takin ka thu soitur ka ngai to zia to ang chu chu ka tiama che ati a an pahnia an omdun le thei chu an lom hle mai lalfanu chuan asipaite tirin Achilles anu le pa te chu an hne na ashwai tir ta a an bula a chen tir ve ta ani chuta chang chuan lalfanu pon zaidam azir zela Achilles pon anu pui hne na changin magic chi shang shang mandan azir ve boka
atul hun apianga midang chan puinan a magic te chu a mang ve thin ani atopta he channela thuntu te minlo ngai thak sakawangin lom thu kan chila che ila subscribe lawani chuan khongain minhan subscribe la ti chuan thuntu dang ngai nom tak tak kan ron da bel zel don nia